kan story cheer pro pastor ni si ti kha kan sunzom le don ni amasain kan soi pho tongin ka channel la subscribe lo ten khongaya min lo subscribe zel turin le kan video te min lo like sak zel turin ngai thatu te kan gen non le cheu ani pro pastor ni si Bung na ziek tu lal hriata chuan chu ngoi wanga a han tho hala in khongai thak ve hle tak mai i kong chu bum bo ve tak zetani chu ma ni sual na ni hau lova ti hian ni tur ta ani si a ani le eng wanga chu ti tur ngot nge moi ni le enga ti nge i thian te ming chu i soi rik du hau lo atile ta thunga ka thian ten an han tur chu ka khongai ni ber ang chu ka ti mai ka soi thei ta hau lo chu ni kha kei nun beidong ma ne talvel mai chu tur om ber ni in ka in shadeu bokani midang zong mangai tunai an ni si a tin minon bel le mai tura ka ngai boka ma se kan dam doi kol kha number 4 ani mi wangin min belan phal sak ta si lawa heti hi kan ni zota ni he ka thian te kha kalau mangai hlom hle poni ma na lalom i va soi dik em i shefu don ta e ni e mangai na wangin i thian te chu i tur sak ta ani ti try in ti le lo mo ti te reng mai i thian te po chuan lom thu soyan bana sa hle ni chu i tur chu huna chuan lo duat hle tur sen ni chu le ni te reng mai lom na chang an hriat lo chuan mak ka ti via wang i ngai dan chu mitinin kan ngai dan le phut dan tur po ni e chu tiang po lom na chang hre hau lo chu mi sual le mi a taka van tlang poin an ngai nge yang u chuan i thlir dik lutuk ka ngai na zong takini donin ka hria avalom om ve i tur na sat em awangin lom thu don chu i phu em bokolom ma se nang aya fel zok dai mitam tak sual na phura tur tu nang aya tur na sa zok dai a omasin atur sak tela chuan lom thu pon sil mang hlek lo le ngal chuan an ti lai chuan lalomi chuan tak mo an vati mak ve tu nge ni reng renga ati ta du a makati tak zetani ti po a mela chuan alang reng mai chuan ani tur laka chuan nanga tur ve ta chune takani nang chu misual tak ve thovini a chu ba ka irem ti nge ya in chunga da ane wangin ifilim fam kim bi kheklo kami soya khairo chu sual reng nei lawani le ngala sin a han ti ve le chuan lalomi chuan chuna ko ki chu avon chota imi soi chu i su iti na ni tiro ni e kata na tuara chung thu te chu kanau pante ta tangin voitam tak mi soi kalau ngai thato ma se lom thu voi khat ma kala soi lo mai po ni lovin ama chu kala ngai sa ngai lo renga ka thin lung chung ril hian voi khat te ma angai sa ngai bok hek lo u chuan han soi zel te atita sia a mela chuan a thin lung phur na lo piang tan me chu aron in lar tan ta a ama thil ton nge tang chuan pathian mangai na chu a hre thiam tan ta a thim zinga chuan eng chu alo eng tan ta ani ti chuan a mu thiam em a amit tuitling kiau te po chu a mu mai bok hek lo pathian mangai na le tur sak tu tur na na sat ziate chumi azara mi singin kan chan ro pui ziate chuti chung po kan langai sak tu lo si ziale amo chu kan phur na sat tur zia chuan na han soi te chu lal omitan chuan a hriat fo nu a hriat thar ni tatlat si chu anita a pathian tharau thiang lim chuan rei tak tharau mit del to lal omi mit chu ati war sak tran ta ni ti chuan a khe chiang le a lomina khatta ani ber mai lal omi chuan u chuan a valo mak ngai em hetiang tak hian tu man enga tinge an soi ve ngai lo an khe chiang bik lo ti na em ni ani chuan rongbol tu tlak tlai lo takan ni ti na ni mai ati ta du a chuan an soi da na chiang lo lam ni lovin angai thatu thin lung lam ani zok ka soi hi chiang bi kan ni lova tharau thiang hlimin nangma thin lung lam ati wara wangin ilo se fi tamai ani zok ke
lalpa chu fakin nomro se midang soidan le ka soidan hi a in ang rangani ti in alo chang thuaya chu ti ni mo o ani don take o lalpa kawalo sual tak em tuna ero kawalom si em kachung pik zete min mu tira ka tharau mit min ti war sak tu tharau thiang lim ka fakache oi soi ngai na po ka khelo monte makiti velo vemni isheve mi nange ti te in lal omi chu aphul luaya a han nui le ria chuan monte nui ring lu tuk te su lal omi huat zong takani kha I theng hil ta emni alia khrep mai tur chenia nui chung hian a han ti a nui chung bok hian lal omi chuan indu tokin nui to ro u phalani to e alo ti thuaya lalpa khatit taka sual thuk thima bo san to che hi min lo langai dam duang mo katen om narap thak tak nen khan min lo pom du tak zetang mo rin ngama har ka vati te lul em lalpa imi mangai na le min tur sakna zong zong te kha kalo she thiam ngai si lo ke zong mitlak tlai lo misual ber kani hi ma se min langai dam du tak me wani chuan tuna tang e hian kasual zong zong nen I nen lam karon pan ve to do ne pathian ne na ta ka bo nu tuna kalo kho sual kong thuk tak mai ka zo nu lalpa kalo kho lal omi chu orol chu me vin atrap ta homa lung che tak chungin a champa zel boka kalo ho bo to lo turin ita a reng turin lalpa kalo ho ti chuan lalpa min ngai da mang che o kum hlutam tak khoral nu in tuna kalo ho lung chhir mi tui tla chung hianin lalpa kalo a soi zom lei thei talova chuan chu la chu alova thak her em I han sa nge teang umiang a han ti a mon tei chuan oi itimak e kan thiam chuak don em ni reng chu tiang la te chu ka sak po ka hrengai love alo ti ve thunga lalomi chuan trap triu chungin kan nau pan lai atanga ka hriat to ani a ma se ka thiam chuak vek bik lo alo ti ve le a chuan kan thiam chu tak lo le kan hriat chin kan samayang chu atia abula do kan chu a han beng data la chu ala ta nga la olalpa sualin ka chawa tuna kalo ho I khongai na ka ngai ta lalpa kalo ho ti an han sak thlen me chuan lal omi chu atrap thale a muan tei thin lung po a khoi tran ve ta an rik ta khluta wang chuan mi then khat chuan ra la tangin an ron thira chuan kutin a lo hu ya chuan a troi om tu te po an lo kal ve tanual boka mi tang then khatero chuan an wabi zoka an du tok maya nui tet chungin kal le tamai po anom hladang pani an sak le nu chuan chhun rol ko la lo hun don ta ka wangin an trin dar ta a mangai tu reng nei lova in nga in lal omi chuan chu pan ma se mangai tu ro pui le hlutak nei chungin chuan a hne na tang chuan akal son thei ta ani chu ta tang chuan lal omi chuan engkim hi a thlir dan alo let ling ta veka tan in chunga chuan zalen na dik chu lo chang tharin mitang ni chungin mizalen alo ni ta chu midang poin an mu puya muan tei po piang thar to in ti in tuna po do ta an pu awang maya sual na nei lo chunga tang ve mai ne in ngain ngai thawiang thin ma se amamo em ti po alo hriat lem lo thin lung lom na thar chu alo chang ve le ta ani alim hle mai chuan tak po chu alo mani atan ve la ya pathian laka alo vui mai te kha a at zia ain se chuak thar le a mangai tu pathian kutnu vek alo ni zok ti te chu achiang thar non le ta ani pathian rongbol adu na pathian in ati hlo thlin sak dan tur lam alo hriat phak lo ziate pathian in acher hriam dan tur kong te chu makati thar le a pathian ko na hriat fu tak em awang chuan lung oi le lom em in tan in atang chuan a ho le ta ani ma huni po in u ena en tlat chuan chu azui ve a
a Rawngbawlna hlo thling le tharau thiang lim chet na boruak nuam tak a chim ve thei chu lom omati a an kal le don ani po in telveze la du thu chu lim takina soi bor bora an holam chu pathian fakin lim takin an zai kong tluan ta ani lal omila in a lim ber ber ni hau thlata a om dan chu soi chak hle ma se a soi chiang thiam ta si lo thin chu maka in ti thina ma se atan pui ta chuan a soi chian thiam lo chu a mel le a che ji atang chuan chiang takin an mu pui ta thung ani tang veng tu te po an lom jok lei lei moti mai tur an lo ni ta a tan in chunga chuan hlim nui ri le pathian fakhlari chu alo pung ta deuh deuh zelani nikhat chu chuana kholai leng chu in thar thatak bulai hian a ding wang wanga he in po hi aro pui ve hle mai nichina ka mu te ai khan na nep chuang hau lo hi le anei tu te chu an lomin an thlamuang to ngotang chu ma ni kut koi nge mai in ro pui tak chunga han kho sak hi jong khovela na na hi chuan mitin du thu sa mani sia atiril ru neva chuti lai chuan kongka arom in honga nu pakhat hi lo da ka an ko ta chuan a lo ding renga mu chuan rang takina pan pheya tlangwal i chuan ai ni em avatit sota ni e alo ti ve maya nu chuan ati zia lutuk ilo leng manang em tin lenga asom tat sota in chunga chuan an pa ber chu thu thleng dup nuam taka hian ngoi rengena lo thutum muk maya nuai lama lo mel runa chuan a lo lut chu alo mel zoka akun le tatlata an nu chuan hei pa a chuan a kholai leng ka mu fu lo maya ati zia tak takani athu soi ka ngai thla to a tha ka tiriau nge nge asin chuana nang chuan min se ve kher lovanga kan pa hi than nu na ni a kei hi zamoi kani thunga aizo la hian kan om na pola rei vak lo midang an om lo boka tlang tak le in po takin thui soi tlang teng u chuana ta khan thula thingpui tui tak kan indon nia ati sau sawa puthan nu na chu lo dinga mel lim put ram tum ti hriat tak hian chuana chu lo chi baya thutna te chu a han ko mu ran pa vele a thil dang engma soilovin a thut na nga ya chuan a thule ta maya han ti su chak mel apu hlol lovani chuana chuan thut pa in chung bung ro te chu achang kang hle mai in sofa set te chu avadup nuam ve o a han ti a pizamoi chuan kan ta po ni chi hleinam setana min leisa ka nei kha alo ti thuaya chuan chu mak ti na meng phar on tamai eng a ni soi pimoi a han ti a punu na chuan nia setanan sum min tum saka keinin kan du ang design kan le ani hi chu kan nu ngai dan zunit tlata alo ti zom ve a pimoi chuan ti lo thei ani em ni i tho rim ra ha takai tho chu atanga kan lei ni miau hek lo i ei ruk sum manga kan lei ani ti te chu ka hre chiang e mai a han ti le lai ya an pa chuan chu ti zonga soidon chuan kan in te po hi setana min sak ve kan ti na ni chu anin suma tho a keinin tha kan tho a kan tlang ani ti na ni mai chu alo ti ve le thuaya chu ti wang nia kan fa ten ngam pat thei hau lo ni ilon la ka tanga kan sak ni ini soi thin chu ni khale he building tha le ro pui kum khua po kan nei phak tura ka lo be sei ngai lo kan han nei a ka lom te lul nen tu ma in nuam an ti thei hau lo hi a chan chu ka chiang ta war mai an nu chu na han ti le tan ta na anin nial tran chu ani ta der maya chuana chu lo in rol ta wata ngoi to teu khai inin nial ngai thla tur ringot amin som lut chu ani ka ring love in trong kam tlem te ka han ria ta tang khan soi tura tam zia lang fi vek mai eng tianga bul han tran tur nge ti po ka sa thiam mang lovani a han ti ve le pimoi chuan ni e chuana soi tur le chin fel tur hi tam te sin kalungai rum ri ring to te mai ania kan fa te chun la le tlangwal pahni ve an ni a an no pan lai
thing tlang kan nom lai chuan re thei hle ma ila kan hlim ve thina sin no in khom zan le pathian ni hi chuan in khom tlai hlau reng reng in min nor man mo thina tuna zong in khom dar ni te chu kan tan chuan mi khol daran lo chang zo ta kan tan poimo na reng anei to lova kom thlang te ui bo ri nen adang lam na kan thre chuang to lova ni mai thei chu ni se an no pan lai kan chang chiat re thei ber lai khuna khan kir le hi ka chak thin te sin no a han ti wong wonga amit tui te chu alo parol ta hial mai ani chuan a chuan in hi pona tang son kalo thlir wong wanga aro pui ka ti in anei tu ni ve po kalo chak ril ru a kalo ot view chewasin le ma se in han soi manga chuan nang ni chuan nuamin ti lem lo chu ani mel ta view maya ni e in hi aro pui le anom na chu asak na man ru a hian in ngat lo reng ani kan hla chuan tu in po nang I chen na chu rap in chol bu ni se hlimna le remna atel ve vanmal som na hlu nem alo tia chu wangin in nuam nei kan tum chuan a chhunga tel ve nge nge tura poimo ber chu tu nge ni ti chu in sathiam ma in karing amaro chu kan lal isu a hian chen ve thei hau lo na in le mun anei tlat thrin ani chu amel ma pa setana lal na mun le in chung chu ani eiruk sum kan pai pon honi khan setana chu kan hon tel ta chia ti na ni tlat maya in soidan taka heng thu thleng te hi ama sum manga in le ani miau chuan a in ti nei tu ngei dona atlang nel lo thei don lovani chuti ni chuan lalpa kanina hian lo cheng ro tin han songil maula anei tu pa bernen chuan cheng dun thei rual ni silo chu wangin in ina hian angam pa thei lo ni in karing pathian chen thei lo na in chung reng in nuam om ngai lo chu tiang chuan aru langin kan soi khol phot mai teang a han ti a pimoi chuan engma pe he la ngai lo ni e I sei chu dik lutuk kan thu thleng te hi dup te ma se sem mun ri manam tlat abak chu zuri man ni le mai chu wangin han thu thian ha adam mul lovani hi kan fa te la thu tha pe nom hek lo setana ne na kan lu ho alo ni wangan yang chu kan in te hi nuam hi an ti thei ngang lova ti hian an wa chhuwa karenga achangin zanla an lo ho a achangin ni thum nuwa an lo ho a khoi lai ko thlera emo ruang an sar ti thom kan hriat le thina phuzek zeka mutatui lova thutatui lova eya tui bok hek lo he in chung hi zong zel changkang takan ringot mai chuana kan tang ni kan chung ko hian kan tang ni hi min chan chuada ni hriat chi lo po in min bel dan tal po isalom ni tranpui kan wangai em a han ti le wong wonga puthan nu na chu a han room duta idu thin lai le mai alo ti bowa pizamoi chuan kamang ang auro la ni chu ka soi zong zong te kha dik lo na lai I hriat chuan soi ta che zan khu room dut thin kabulamu kha inilawem ni a han ti le lai an pa chuan ni chu ni emole chung te chu in zonga em ni I hresa vekalom alo ti le khurkhura chuan thil om zia chu man chiang hle in in hreta a an chung kwa an lim lova phurri tak phura an rum mek chan chu thil lo thleng pal mai ni lovin an ma ni chau chu ani ti te hre chiang in a in hreta chu ta tang chuan chhuwa du in nu ber chu a phi ruaya an chhuwa theina tur ani dona arin miau chuan engma moi lo po don zo lovin mel hriat lo bula po anin chung thim zia chu a in puang du zel mai ani ti te an pa ero chuan mi sang laka in phormol pho vak chu trul ati lo zia le athil ti sual te chu sim ngal tak turin athin lung lam ala in pe lo zia te chu chiang takin mufi in in seta ani an pa chu avamela nu beramel le a athin lunga chuan khongai na namen lo chu alo lu tran ta a kanu le pa te u in din mun chu akhirin
in khongai thak ve hle mai siam thale turin in building te hi han thriat ringot don nila adik box silo in thu thleng te hi pona the chuak ringot don ula ani ber box silo chu ai poimo jok chu thinlung lama sim na hi ani sia ka soi tong khan eruk sum kan khai ho ni khan setana hi kan khai ho tela ti chuan kan tangka ip chu in ti nei tu takina thut chil ta thina nei ti hi riat lo thei takani a tangka ip chunga ber thu anei to chuan ngam patakin in chunga ro rel thei to thina ti chuan kan fa te po adu du in athunun to thina ne chuti huna chuan pathian hi han au chiam thin ma ila setana ber kha kan no chu phal si lo chuan le tharau thiang lim chu tri takani sia wangin min chen pui thei lo thina ni e ma se tuna hian in let lai lo ve in din hun hi se om in ti tak mewa kalsan in du tak zetani chuan hun thra in la nei e in tan kongala in hong rengani chuana han ti dapa pimoi chuan tak mo ti dan kongala om tak mewang mo alo ti thuaya om te reng mai kan pathian chu khongai na khat pathian ani a setana bum na hnoya saltang te chan chuak tura local ani lom pathian thuin pathian in khovela mangai em a chuti chuana fapamal nei chuna pe a ama chutu po arenga piangan boral lova chatua nanun na an nei jok nan ati kha thu takani a ati ra tang khan ala dik chara tuna le chatuan thlengin adik reng don ani pathian chuan khovel thiam lo chantir turin afa chu khovela aron tir lova ama awanga khovel andam theinan atira ni jok ti te hi athu zom pui chu ani sin chu wangin pathian chu ti dam tur cheu in a in pe rengani a han ti lai chuan pa ber chuan chung te chu kan no pan te ta tanga kan hriat nuania thu thar te wak po nei lo chu alo ti vele a in seto molang thu hluyani a thu tharani bok ani le in chung kwa chu in dam si lo ni lom ni nia kan dam si lo chu ni hi ngoi te u chu amak ka ti tareu mai enge mo fu lo chu omani nu ber chu na lo ti vele a mela chuan dang lam na enge mo aron in lar tan ta ni an pa la chuan te luai thina alo ti du lek fanga chuana ero athin lung takin alo mani numoi kalom puiche tharau lam thil hi chu tim ma ya hriat fi theilo a setu te tan fi mc ani tlatasin in chung ko sel tan na chu i se thiam don ta ni in alange thil hote nai vai tak ma se hlatak le thil har tak ni theyani tlat ani ati lai chuan punu na chu alo rum duta avamak om te noi ve alo ti a chuana chu a han nui le ri a pathian thu hi zong amak bokani tiro ma se a nai na lai le a ol na lai chu mo tuna khan i thin lung chung rila isu chu lalatan i som du le du lova ain ngatani mai lal isu ka thin lungin ka thlang che kadam chungin ka zui to ong che tia i thin lung taka i thlan chuan chu atok der chu a ol hle ni lom ni a hnaya sin ma se chu tianga i thin lungi pek phal lo vero chuan engtika ma nun hlim na chu i in chunga hian alo thleng ngai don lovani chu ni a hlat em le si na chu ti chuan lo lang fi ta em mai chu in du thlan na ain ngat tlatani ti hi ani midang tu ma in an thlan sak thei lo cheu lalpa pumuna tenu pathin lung hi inena ka pe e lo ti ngot thei po ne hek lo in dam le dam lo na tur chu nangma ni mo phur liawani ti chuan tu na hian i su chu in thlang ngal thei mai lom ni an ti ta a pimoi chu alom ta hle maya athin lung po ain pe fel ngal ani deuh mai ni e kan tuk zan nun dan hi kan ning tak me wani chuan lal isu hi kan thlan nga la nga yani mama pa kan ti fel ngal mai don lom ni a ol sam te lul nen kan valo se har te lul em chul lawa se om kan lo va tur rei mai vele ati ta hluta punu na chuan a ol lawan yang chu heti hi kan ni to hi ke ni lo in hlan ngot mai la kan fa te a soi zo ma in chuan
in chunga Krista alal phot chuan in fa te po nangma ni zara nun nuam takenan om mai don ani in bo ruak chu kong tin renga alo nuam to anga in fa te po leng su tian ngai mi lawang thamuang takle hlim takin an omanga nuaman ti em to mai don ani nun zalen nein an thalo ngam em to ang chulam chu i boi puya ngai hau lo alo ti khal zunga punu na chu ngoi vungvunga van vadakin akhabe chu atuai ho khowa anin chung nun topic tak chu aning ve to em a dam doi po chu amamo ngoi ti a in ria ma se asual na chu akal san vek thei don em ni ti chu athin lunga zo na lo piang amutan chu anita a aril ruwa thale sual chu ain sual ta bap mai ani ti chu chuana lo mu pui ve a alalpa chu ne tu zok ni nge se adu em awangin thanem ngai takin aril ru in alo trong trai sak mola punu na chuan pathian hne na chuan in hlan tangutila kan sual le tho si chuan dot kan soi ani dona pathian meu laka dot han soi chu a hlo om hle long mo a han ti le a chuan dot soi chu a tha ho lo mai le ma se pathian hne na i in hlana wang khan sual laka filim hal vekin i thiang hlim fam kim don ti na ni ho lo thiang hlim fam kim thei ni la i suai itana thi ngai nang eng ti kong ma fel fam kim thei lo ini wang zo khana lom leise oma lo kal ni apoi mo ber chu idu than na ni i hle pruk te khoveli ngai na tlat na sual te kha hoisanin pathian lami hoya idu than na taka ama i than kha apoi mo phot mai ani ti chuan tharau thiang hlim chu i thin lunga alo lu tanga chu chuan nun thiang hlim nei deuh turin ati thiang hlim zel don che nei zo a engama ma abuna ma kher tiang maya i buai ngal ringot chuan eng tika ma in hlan hau lawang le midang te po hi an thiang hlim fam ki ma wanga in hlanan ni hleinem an sual na zong nen lalpa chuan pana anin alo poma alo ti thiang hlim zel ani zok a han ti le a thanem ngai orol chu aring sot hle mai pimoi zok chuan alo man fu le zela avan dik tak em mama pa achiang lutuk isua ne na in pe phot maila kanin chunga ro ron rel phot mai se adu lo thila piang chu kan thlau thlamak mak mai tur la ni lungai kan rum na sat dan khangai tu la kan in chunga hian eng ma han ui tur om chai lo ka ti mai ke chu isua ne na hlim taka kan khosak khona min dal tur chuan eng ma tling zo om lal lovin ka ria alo ti le zunga pimoi zongin aman thiama a mel po hlim sot mai ma se an pa ber chu ti mai chuan a min thei tlat silo chuan thei top chu in han bei zui ngial ma se aduang thil chu alo thleng tamai lovani chuan chu ading ta luaya khonge khuwa po tlai don ta ka ho san ri phot mayang cheu hei ro hi ka cha du chewa pathian thu chuan tang ka sum ngai na thi sual tin reng bulani ati a sual bulani sati lova sual tin reng bulani chu chin che tlat ula ruk lep ruk tual tha no chi zor le sual dang tam takhi tang ka sum ngai nat na chhul chuak an ni deuh vek mai chu sual chuan chiat na te lungai na te thi na te ring chuak ta thina ni chu chuan min del beta kan room clock a top chu chatuan boral na ni to mai arap tha ka sin tin tang ka sum ngai na tu te chu lungai na tam takin chun tlang chu thin ni in bible in min hril boka bible in soimi lo po ni se ti hian kan chen na khowela hian kan mitin kan mu a kan bengin kan hria ni hi chuwangin lungai na aya lom na chu in du zok tak zetani phot chuan a kong chu in hria in du huna in thlan turin khongai na kong chu hon ani reng boka ngun takin in lawin ngai tu don nia thingpui tui tak kan ina katlai ta tuna jong katrin san ri photang cheu atita a pimoi chuan alo la kham lo ril ru hlena in han chel lui zel chu ain tharung ve to boxia ani le photo min lo tong trai pui mol la a thei angarang le zingin minon tlo le sa mi tum don nia alo ti ve a te reng mai i soi zong chu ka batani tin in biak tul na po om thei ania phone number te in peila thatakang chu mole a han ti le a
phone number ten in pek zo chuan arem chan anga tlo thing tur le trong trai sakreng tura in tiamin atrin san tari ani chuan a hokonga chuan punnu na te chung kwa bak thil dang reng angai tu theilo an chung ko phurri chu a phur pui lo theilo wani zel chunga kha chuan ka ti puya piang ne in an om zel kha ani maya lung in meu rap to te chu an ril ru asakin pathian ne na ta an bo hlat mel te lul nen rin ain an nem le mai thina pathian rong bol kha thil nuam le ol sam tak ni mai in ka hre thin kha nia khatiang vek khani mai turanga in ka lo zuam lu deuh poni ma na keima tan tak point en fiana min zir tir tu thata kani hi pathian ina tho lo chuan kei chu eng ma kani lo ti min hriat thar tir tu ani ta si a katan chuan zir lai thar ka hlok pui tur ani le ta der mai ma se kei chu ka hlok chu lal pana phal em lovanga an ni po hlok tir ve em ang chumo mi bote zonga chandam turin khovela alo kalani si a tiril ru neu chungin bastan chu thleng ta a mundanga len tumna zong po thul vekin in lama panding tanal nalani tanin chunga Rawngbawlna chu napui bera nei tlat tura ain ngaya wangin chuan prison staff te rem ti na in zel tlo program chu aduang le ta a tun trum zong thurol puyanga deuh boka an thok rip viau mai mi pa om na lama thole ni in hunan manganga ninga nia mei che ho tan na lama program an mang thung do na ni mi pa om na lama hi chuan abuai thak deuh changa om thina ma se mi sual buru tak te po tharau thiang lim chuan a hne le mai thin eng tika ma mi pa ngai chuak le tura moi lo te thin lung ke chia an han trap le roi mai thin chuan a mutu te thin lung a hne lo thei lova loma wanga bianga mi tui luang zoin an lom na thar chu an lo chan pui ve thina ni mei chelama an program man ni chuan enge moti takin boru ka rit riau hian chuan a ria a sarmon te po kal tluang lovin a ria abuairil ru ta hle maya ma se anti dan pa ngai chu zo chuak chho ram zelin in khom bana chuan counseling class nei turin an han in semdar sangsanga enga ma angai lo telve du lo an nom zel bok hun chan ve an mangtran chawang ti a chuan counselor pakhat chuan nula mel selo tak pakhat hi chuana bula chuan ron hruaya tikhan lo in khalfal teu kei chuan a ti ngai na tak po ka khalove ti na kal san le tamaya chuan enge ni ta nula mizo nula a chuan a mel thapol tak ini don veinen eng har sat na nge to le a han ti dam dapa nula chu nui saka itilom ome kaming chu ram moi ani a heta hian thakhat vel chau kala tang ve ni kapu har sat na engma a han ti lai chuan alu lo thinga ngoi te kapu min ti te su keipo tlangwal mai kala ni hi alo ti thuaya ani le u chuan ti in ka ko mai ang che har sat na kanai lo ka ti po in kan counselor khana oi du tlat lova kanin hniala ti hian ni hne na min on hruai tamai ni u chuan zona ka zot thei chengem rammoi chuan a han ti a chuan e zot thei te renge idu du min zot ro alo ti soka rammoi chuan ozoi de ulakhian tuna kan counselor khapudi ka nei tiro a han ti phota chuan alu alo bu mat ngata ani le anveng ming hriaim a han ti le a chuan alo hrena meu maya rammoi chuan ani chi chu ani le eng ti rei nge in pola hian a tel to a han ti le a pol ang tak takin kan kal lem lova chulkar thum vel chu kan thok kho to ni hi ma se ama hi ma khuni te nu fazara ka hriat ania kum thum vel zet chu hetiang hian Rawngbawlin alo chena sa hle thina ni ome eng ti ziange chu tiang lam dai ta min zo tak itana poimo te vak covering lo em chuan ti le a rammoi chu angoi tarau rawa a o a han thian khara a hoi kol vel ruaya chuta ozoi le zualin ka hriat mi khani in ka ring reng ani ka hai mi alowang atita daya chuan i soi tum kaman thiam ho lo mai rammoi chiang takini soi du chu min an sil don lom ni a han ti le a
ni e hetia kanin ma chanta ka chuan sil nge che chu ka batani khapa nen khan kanin mu lo na arei ta dewa min se to hau lo ti ka semai class la tura kan pola alo lu tir phat khan ngun takin kalo ena ama chu ka mu nu ni in ka hretlata pathian thua han soya rei pola soi ma in thil hriat chua ka nei ta a ka thau ta phuta chua dai ka tum ta ni ani chuan enga tinge chu mai tum alo ti vata kela chuan ol samte in ka piang thar to kalo ti maya ani la lo dil chut ve si I testimony tal ngai thlapotila atile zela ma se soi tur wak ka nei lo heti hian ka piang thar ani mai nang poi piang thar to ni lom ni te ka ti tanu ya nei kha ka hian te lan nui zo ta veka ma se chu ti mai min kaltir chu atum hau lo keila ka trang ko na sa kanin nial ta zek maya apoi khop mai ma se soi du lo ka nei ani ti a han hriat chuan ibula ka soidu beisein in hena minon hruai ta ni hi rammoi chuan ati ta a chuan in ti nel tum tak chung hian ani tak chu kabula chuan eng mai soi hre tur ani lowang rongbol tu te hi chuan mi thuruk zep ngai zep pui hi kan ti tur ani a chu ti ni lo chuan rongbol tlak kan ni nang rin tlaka min ngai ram la I soidu chu chiang takin han soi vek te le a han ti le a ni e nang chu karing chelom ka hril vekang che I englovania kum thum zet liam ta khan kani te khuwa ka zina zan khat chu an thu hril pa chu ka thlen ina lo lenga zan rei tak thlengin pathian thu an soya an tui khop mai kani chuan riak ve ngal turina soma kari na pindana khum pakhat zo ka chuan mutti ratum ve tamaya ka hlau dewa wangin kani chu ka va bek bor ruwata ma se enga nge pathian thu sil tu te chui hlau anni angin min ri pui hi athlamon thlak zo ka sin alo ti mai sia ngai ngam takin ka om ve ta ni zandar khat vela ka han har chuan kabula chuan mi pakhat alo mu ve reng maya ka han in beng ka nga khum pakhat zok chu aruak ti ka va se thayani chuta minron ku atale ngala ka thina sata phat mai tu ngei ni izak chai na nge kan tia chu vele tho ani om takin om zenei manglovina tronga ain beng ka nga a hoi hu huwa a tho tanulani het yeng te hirong bol tu mi piang tharan ni si chuan keipo hi enge piang thar lo ka ni bi kang ti ril ru ka puchan ta ani tin tu tene mo ka chanchin tuitang lem lo tak thin chu an lo hril to ani karing ta boka min mu zuam pha hle nia karin tlatawangin chumi zan chuan thin rim boxi zak boxi in katlai war ti ti ta der nge ani tin ka soi to ang khan ke hi chanchin tui hnai lem lo nei nula lepler tak anga ming chemol pho sep to kani thu te po hi ilaka chuan zep po tul ka tilove chu tiang mi chu ni ma ila ko sanin rongbol tu tha an ngai le an roi me le ngalin khatie min han zuam em hal ringot mai kha chu ka du big der lo ka du zong mel la pu hek lo ka ten ve khanglang ani chu wangin a zuam angat chu kani lo ti han lan tir kha ka du ve tlatani ole ti han bung li na chu kan lo chiar zo ve le ta a top dana laklo dewa ngai thak chun zoma cha kom khop mai kan thon thu chiar min ngai thak sak tu te thinlung takin lom thu kan soinon le ani ka channel la subscribe lo ten khongaya min lo subscribe zel turin le like min lo pek sak zel turin kan ngen non le mol cheu ani